Robin Hood a thon thu hi man lai sap ho thon thu a chuan alar ber zingami anyome hero ni in thalkap thiam tak in sual thiam si ril ru tha mi hausa te roka mer theite hne na asum lak te petrin tu ni in kan hre thina a thon thu po tam tak a chuak nge a TV a film kan entry na te le khabua te comic sa te le cartoon a te a thon thu hi kan lo mu fo to thina ni ma se Robin Hood hi tunge mo ani chi ale engwanga achanchin hi lar em nge ani the PB channel here meka khongein ka channel hi milo subscribe sakve sham don nia hunlai hall medieval period anti hunlai ania tu khachu inti harnan ti in mi pakhachu Sherwood Forest anti a chuana kala ni eng moi takle savasha moi tak shetura kalani chutia thamuang taka kallai chuan thokle khata amma a chuan mi pakhat aron lang lol maya korshing su tha in lukhum hring a khum boka savasham ngai thak tumpa chu tlemin a hlau thong dewa ma se ngai thatlo na tur engma a omin a shebok si lova chu korshing hapa chuan tlangnel tak chuan a lo koma ei turte chu ram hnuai a chuan a lo chhop saka ma se a ei tur chhop sak a han en chu sajuksa tharlam tak mai hi alo nia sajuksa a han mu chuan aril ruwa hepa hi dan pona om outlaw nge yani hi ti in angai tu ngala a chan chu sajuk chu sapel thiang lo an lalpa chawina apel turani chu korshing hapa chu mipa ngai ani hau lo mai lalani boxi lo o hepa hi dan pona mi ani nge hi ti in angai tu arawa chatui tak mai an ei kham chuan chu korshing hapa chuan zo na mol mangte hi azota chu azo na mol mangte chu poisa engza chiange inei ti chu ni chu pa chuan a chhanda na zirin thil chu adang lam don ani rin om taka a poisa a za dik tak a hril thlap chuan thatakin akal tiranga poisa anei lo chuan a pek bel mai thei boka ma se do ta soyero chuan anei zong lak sakin sakora chuan a thlung betanga mi zong mu thei tur chuan a thon kir don ani chu Robin Hood chu ni kumtinin Robin Hood a thon thu tuipui tu ta chu Nottingham a chuan an kho hero Robin Hood a nundan en tur chuan an man na khesel noya chuan an pungkhom thina kumza sari chungvel chu Robin Hood a thon thu hi an lowin hril chhong to thina ni ma se he thon thu hi engwanga lar em nge ani engwanga in hril chhong char nge an ni ti chu mithiam te chuan an chui ta ni Robin Hood a thon thu hi la mangin zai thiam te chuan manlai medieval hunlai chuan an sa thina heti hunlai hian mitam jok chu ziak le chiar thiam lo an nia chu wang chuan an zai thiam te chu thon thu anin hril na man ro thaber ani heti hunlai hian mipui te chu an sheriff le officer te chuan hreom na satak an tortira an lal te chu nuam sataka khesela an khosak lain mipui te ero rethei na chuan atuam vela an lal te le michung nung te chuan nuam chitin reng an chen thin ani ram hnuai zong te chu an lal ta vekania heng ram hnuai te hi strict taka ven vek an ni boka ram hnuaya thing tu atur fom tur po in an lalpa phalna lak thlap angai ani chu ram hnuaya sapel chu mani lu zor tlukania manan ni hlau chuan hremna na satak pe in thi na hiala thleng thei ani chutiang dan khau tak chu nei ma se an sheriff tele an officer te chuan an mani ham thatnan dan chu an bo cheve reng thowa heng an dan jam khir tak mai palzu tu te chu dan ponami outlaw an lo ni ta thrin ani England a chuan outlaw hi mitam tak an oma chung outlaw ho chu ram hnuaya chuan an cheng mai thina an mu apiang le an konga om te chu an lo bein an lo rok mai thrin ani chutianga mi kut tuar tam tak an oma wang chuan mitam jok chu ram hnuaya an kalngam lova an hun ton chuan an om dan thak tu tur Robin Hood ang chu an mamo tak zetani
chung mi re thei tak tak te chuan limna zongin in hnem nan thon thu Robin Hood a thon thu ang chi chu an ngai thlak du zong tak ani chawa Robin Hood a thon thu chu aron lar chho ta ani Robin Hood a thon thu hi tongka a inhil thin ani awangin adang lam tiala a version tam tak a om pha a chung version te chu in anglo tak tak te an ni hlomani engponi se Robin Hood a chu tunge mo ani chi ale ti chu mithiam te chuan an chui le a Robin Hood a om tak takem ti hretur chuan kumza tam tak kalta a outlaw ho minga Robin Hood ti a omem ti chu an zonangai ani ma se buena om chu Robin ti chu Robert ti lamtoi ni ta se Robert ti mingpu chu an tam em maya Hood ti po hi koralukhum om soina a angjok ma historian te chuan mi pakhat dan pona om achung thu an relna atanga tlan chuak Robert Hood an ti chu an muchuaka hepa hi ruk ruani mase a chanchin record kim chang hriat tura om manglova mase Robert Hood ti tho chu kumsang kha jani somko a chuan Loxley apiang ti historian te chuan an hre chuak le a chupa nun dan chuan Robin Hood a hla ami kha anna tam tak anei boka no pangte ani lain chupa chuan tuala thata dan tam tak apal zamani ti an code document atang chuan a hriat thei bokani he Robert Hood hi King Edward laka helzing atangin kumsang kha jathum somni pahnia chuan King Edward chu abeya aram te chu a chan pha a thian te nen chuan rethei takin dam kho chhuanan Barnsdale ram hnuaya chuan an cheng ta ni mase historian then khat chuan Robin Hood ti minga zon chu ati chi lowin an ngaya Nottingham historian Jim Lee sale Robert Henshaw te chuan Robin Hood tak tak zong hian kumsomli vel zet chu hunan lo mang to a anni chuan Robin Hood anena annundan in ang tak mi pakhat kumsang kha jani somni paruk vela outlaw Robert de Carne chu an muchuak velia ma se mithiam ten an han chui chian nu chuan Robin Hood hi nickname ni in an hria kumzabi som pathum na vela chuan Robin Hood ti nickname nei hi atlem bera mi pariat vel lion lo oma chungzinga panga te chu outlaw tha an ni boka Robin Hood ti nickname chu za omna bets angin an lo nei thrin ani king kan tarlan lo te pok hi historian tam tak chuan outlaw Robin Hood ni om tak soitur an nei ve boka Robin Hood ni thei tam tak kumza tam tak kalta ami zon chua chu thilhar sa takani tun thlengin Robin Hood tak tak hi hriat alani lova mase a thon thu hi England mi puite chuan an ngai sang ema an ni tan chuan tunge Robin Hood tak tak ti lam apoimo lova a thon thu an mu ang te a history an hriat ang te chu hum halin an la chom nung zelani Robin Hood a thon thua kan mu dan chuan Robin Hood hi Karkley tha ania a thi dona chuan Little John chu thal le thal fang adila thal chu kapin thal fang burna lai taka chuan min phum don nia ti in Little John hena chuan a hril aniome tun thlengin Karkley hian Robin Hood a thlan hi tlo thein ala om renga chu chuan mitam tak chu Robin Hood a om tak tak arin tira then khat Robin Hood hi thon thu phua chop hlangani ti anom boka tun thlengin tunge Robin Hood a thon thu hi adik rengem ti chu chui chhuwa theilo alani ta rengani ole khati zong kha tun trumatan chon ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia